Clear tu te hin zawain si baivek ule. Tunjum video a chuanin Bill Cooper an kumsang khazakwa somkwa pahnia thil lo thleng tur le an lo duan dan a soina hi kan le don ani. Kumsang khazakwa somkwa pahnia khanin Bill Cooper chuanin thuchwa aneya athu soi chu a oi lo e po ati the hiala tin athu soi chang khat phei chu tiang te chu thu bel chan dol po ni lawang ikal forma ma anti te po a hiala ma se kumeng bozat aron liam hnu chuan chung thil a soi te chu an lo thleng chau tamop mop maya tunjum video a hianin Bill Cooper an athu soi na te le chunga thu soi te chu engangin nge an lo thlen dan ti te kan soi don ani he zo na Israel hian Middle East a hianin engdin mun nge achel ti chu Bill Cooper chuan heti hian changa Israel hi indona chok chuak tur le shillok na lawom to sa Armageddon indona thlen theina tura siama din ani chuin dona chu a hlau omin arap thlak emanga nuclear te man ani anga America ram mi pui mai ba ka khawvel ram shanga mi te chu chingchi in he indona hi du tok to ro u indo hi to bro se ti in an awin indo atop thein turin an ngen do nani chumi a channa tura an duan chu enge ni le ramshang shanga oma in millo in chal taureng kanoma wang hianin ramshang shangina thune na an nei te hi ti topin mi zongzong chu mun khata mishing vek kan ni a chu wang chuanin rorelna pakhat hnuaya kan lu angai ni ti in an ron kal puyang America mi puite le khawvel ramshang shanga mi puite an har chuak lawani chuanin he Armageddon indo na hi aron thleng nge yanga chu kumsang khazakwa somkwa paruga changkhanin a thlen theina tur hianin ma an lo la chaudai to ani tin bila chuana soi Bill Cooper hianin tunlai khawvela thil thleng tele akal dan tur zongzong te chu chiang takmain a blueprint alo ziak dim diam to a heng thil zongzong te engwanga a thlen ngai nge ania heng phena hian parda phena hian tu te nge oma eng thil nge lo thleng tura kambe sei tur te chu ti te chiang takin soi ani bila chuanin thupuam bu kha chiar ra u impom emo inpom lawe mo in la chiar lawani chuanin chiar nge ra u a chan chu heng thil a thlen theina tura mala tu te hianin thupuan bu kha ambel emema khatianga nga a thlen theina tur khanin na an thoka ma an la ni ati a he interview hi kumsang zakwa somkwa pahnia khanin nei ania kumsom thum chuang liam ta ami ni ma sela heng a thil soite thil lo thleng dan tur a soi zongzong a blueprint te hi kan tun lai khawvela hianin an lo thleng chau mol mai chu ani hi Bill chuan heti hian a soi chun zom zela michen khat chu kanhe na ron kala Bill thil hi ishelo lutuk heng boina zong ron chok chuak tu te chu juda haute hi anni anti a ma se juda te anni lova catholic po anni lova midum te po hi anni lo heng thil zongzong a thlen theina tura a phena omte chu heng mi te ancient mystery schools a tel haute pol haute le aruka in muwa khawvela thil thleng dan tu rel khom tu te hi anni namshang shanga mi te anni a ramshang shanga mi anni a tin wantlang mi puite na kan lo rin danangin sa khoshang shanga changa local khom te anni bok ma se aruka anin mu khom chuan thon thu dang dai ani chin thung tin a soi bila hianin a soi dan chuanin heng mi tlem te kuta hianin he khawvel pumpui hi a in nga thuwa soya thil ankal pui dan te an strategy te phei hi chu a olsam ema sumi atan chuanin mi in circus en chuanin parda phena khanin tunge omti kha vasya dan tum to lo china ni atia a soizel na chuan heti hian atia khoirama po ramshang shanga ni na sang le din mun sang poimo tak chel tu te hi club inanga hian anin tel khom vekani atia ti chuan keini mi puite chuanin chung chu shelawin annin kan hmu thei turin drama anon chop chhuaka chanchin tharkal tlang ten chu ngai nom kan tia kan lo en ta chup mai china heng drama anon entir zongzong te anon tarlan zongzong te hi keini chuana ngai na kan shelawa kan thlir top maya ama ero chu anni tan chuan chin chana poimo takania antana changkai anni ma se I muang hianin khawvel hi anon ti chebwai ngai lova mi zongzong hi anon ti chimit ngai lawani a chan chu sal an dua an mani tan an hathok tu turte an mamua
an phei khok siam tu tur te an kar chuan na tur an khal tur siam tu tur te lunglu te le minerals chang lai chuak tu tur te an mamu ani worker bees chu khwaya hianin lal kha an nei tan lal nu kha na thok lewin oma dang song khanin khoizu an siam chwa theina tur khan rim takin na an thok ang khanin ke ni mi puite hi worker bees sang kan ni ta ani atia Bill Cooper hianin he thuhi a thei to pin a soi chwa ka chan chu khawvel mi te hianin kan shiat adua kan shiata kan she mai ni lawa angai na kan shiata kan mu fia thiama kan har hi adu tak chetani kan sha thiam theilawa kan har theilo chuanin min bum tu te hnuaya khanin an bum na khanin olsam takin tlusa ang kan ni ti a sha tlat wangani Bill Cooper chuanin George Orwell chu keima ang mai ani a British intelligence a low level member ani a din mun sang tak taka te vakal ve in thil tam tak a hmu a documents shang ka hmu chin ang kha a hmu ve ni ti chuan keima ang bukin khawvel mi puite ma a thil thlengte sha ti ra mi puite kha ti har atum ve a thil tam tak chan huama ka ti ang mai khanin chu tiang chuanin ani po chuan ron ti ve a ti chuan lekhabu aziaka ahminga sangkha zakwa somriat pali 1984 ti amanga chuan lekhabua chuanin thil lo thleng tur te chu ani ang takle a hmu ang diak chuan aziak chuak ta a he lekhabua siam chan po thon thu angin miten an chiar theina turin le mitam zok hne na khawvel mi puitam takte hne na inral rin na thu apwan theina tura ziakani mase kha lekhabu chiar tu mi puitam takte chu anron har da hloma he hi thon thu mai ani lo anron ti a an thin lunga khanin chiang tak mai khanin thu kha soi chinani kha lekhabu chiar tu te khanin he lekhabua thil alo zia hi alo thleng mek alo thleng tur te an ni hi an ti a heta hian Orwell khan a shat sian mai chu mi puite thunun na hi zan kha thil thua lo thleng ani lova ama sabera chuanin itibuai phota an ngai to na te ilapenga chumi hnuwa mi puite chu I then shang ta a chutia mi pui I then shang ve le chuanin dan le shai te chu iziak cha rules and regulations te isiam cha a mi puite khanin thunu nan ni ti anin chereng reng lau 1984 le khabu chuanin khawvel mahun turan zia dan te chiang takin atar langa chu thil chuanin mi pui nol puite a ngong anei lain thu nei tu le khang a thlen theina tura mala tu te ro kha chu ati boy phak lo dan te ati lang chiang e mema kumeng mozat liam ta a kha chuanin thon thu mai angin langma sela kan tun lai khawvel han en chuanin khang thil zong te kha zoite te in amalte te in anron thlenga zom khom thein anum chauchan me kani khati hun laya fiam thuna na an mante an nui zat chin te chu kan tun lai khawvela chuanin thu thar langsar berber te an lo ni ta a ti chuan he zo na engwangin nge voina hian nang hi heta hiani om emo heta hianin nungdama ila om chan an tu chuanin khoilai monia an shwai chenga an da bo thei che a emo chong thei lo turin ika an hup sak thei si che a engwangin nge heta hianin ila om thei ti zo na hi heti hian changa he hi chu ol samdewin ka shil thei chewani heng information te hi kumsang ka zakwa somsari paruk achang to khanin kalo puang chhuak to a ti chuan voi ni ngot mai bein ka oma kaluru te chu akhwar du ka maya te chuanin ser engmoza ta oma mim beina voi ni na chuanin ka ke ka chana damdoin kom lain minron tlo a min tha antum lo ti chu achang a chumi aya chuanin ngoila engma soi chhuak su ti na ang ania chu achang mai ani mi panhi hian lo kala chung chuanin identification card an neya chu an ID chu Defense Investigative Service achanga pek chwa ania chumi omza chu Defense Intelligence Agency achanga local an ni ti na ania zo na min zo ta ingoi chip cham don nge nia dignia kan sha dangin kan ti don min ti a ke chuan engma boina torin nei love mi panau pang thu oi tak ang main kadam chung song hianin thu ko oi to ang tin ka changa ti chuan thu oi tak chuan kumsom paruk chungte me mai chu engma soilawin ka omta a mase heng thil thleng ka hmu hnu hianin soilawin ko om theilawani ati a ani taka chuanin thil ho mai te I han soi chuanin mi te khan thu taka an la te cham lo chenga ama ero chu thu lo thleng tur te le khawvela thil lo thleng mek
mi pui tam zo kina an mu fia thei si lo isoya ni chuanin conspiracy theories tani hi a dewani hi he pa hi chu he nu hi chu an tiang che ti chuan fiam thu tho nan ten an mang chenga an nui za chenga ma se isoi lo tur i va soi che chuan an mar I dek zaranga ta chuan an ron nang chin tawng chenga I hne na ron kalang chu bila chuan a interview na a soi po kha ani renga chuan a interview na te khanin thil tam tak I han ngai to a I chip neu neu tur thil engemaw za ta soi chuak ta a he zo na hi zo om renga ni bokang enga tinge thil thleng sang sang te hian inzom na an nei vek le thil thleng pal mai ani si lo chuan engwangin nge anon thleng nona inzom na aron omzel si le ti hi ani a heti hian bila chuan a soya hengmi te hianin thupuan buina aze angkha anzomani thupuan bu chu bible a oma kha thu kha an chiang em ema chu tiang ang chuanin he khawela hianin ron kalpui an tuma until ram manna kha khawela ron kalpui an tum dan chu thupuan buin aze angkha anon zoma chumi zul zui chuan an ron ti ni ti chuan kha bible thupuan bu oya ngai tha te khanin kha shilok na te kha aron thleng ta e tia an rin theina turin mi pui te kha an buman thwa kan suk sak theidan heng zong zong hian kalpui ani tunlai mila soidon chuanin bible a heti hian e inzia chuan pathianin hei hi adu dan nanga a thlen tir ania engwangin nge kalo oilo ngatang engwangin nge kalo do dalang hengte chu thil lo thleng tur alom lo do da ngot chenin hleinem ti in mitam zok chuan an ngai reng pokani an thil ti dan tur lo do dala local tu te an lam changa olsam taka an siam dan tur kong ani che ani tin kong danga soi chuanin pathiana oma pathiana soi to chuan thleng nge do na chu tiang chuan lo thleng ani mai ti in mi pui te kha abekin kha thu puan bu ngai thla a chiara a shilok na pum tu te kha ampum thei dan le an thluak an suk dan kong olsam ber ani ta ni thu puan bung ruka khanin sakordang chungchang a soya tin ka han ena ngai te sakordang ka hmuwa achunga chuang ming chu thi na ania anunga shem munan naron zuya anni hne na chuan leimun lia chena mun khat chunga khandai te chamte shi te le chunga sakol pui pui te manga ti hlum tura thune ina pek anni a ole thupuan bung ru kha lo enta ila khata khanin sakor rong chi sang sang aron soya avarte asente adumte le sakordang aron soyani he dang ti hi a Greek word a Greek thumala chuanin chloros ti ania chu rong shing lampang a koka chu thi na rong ani michen kha chuanin sakor sen khan indona a entir antia chu voin nia hian ron khal meka chumi do da chuan sakor dum chu ron tlan don ani chu chuan entir chu chamania chu baka tluk chat na collapse economy collapse te anti angkhani lai changina atarla na chu thilman ron sang u chuak te thil wang te ele in wang te khang zong zong te khania michen kha chuan he hi ron tlan don mek ni in an soibok tin thupuan bung som pathum kan en chuanin chin chhia na chu sakol chin chhia na minge mo a number tel lo kha chuanin tu man engma an leile an shal thei lo thu ain zia kani kan tun lai khaweli han ente video masa te pokhang kan lo soi china central bank digital currency chu khawvel pumpuya mani na omta a he chin chana chu niem tu man kan soi theilo ma se a technology hetilaya thupani na aron soi ero kha chu man chau mek te siam chat mekin a oma anduang mek ti na hani I oyemo oilawemo thu nei tu chalang tak tak te lok tak tak te chuanin heng zong zong a thlen theina tur hianin na an thok mek ani ram sang sang shwai tu te chuanin thuan soi te hianin thupuan bu mi te hi anon soi chuak noka Bill Cooper na lo soyang khanin thil inziak sa script hi anzom veka chu tiang chuan an kalani atia thil omdan te hi han en kwalte khawela thil thleng mek te hi enge moni chu ain mungani Bill swanin he kale khabu pale horse sakordang te hianin documents te information chang chang te kada chhuaka chuzumi pui wan tangina an hmu thei tur ati kania heng documents te ka hmu theya ka zong chhuak the ni chuanin mi pui tam tak te po hianin an zong chhuak ve the nge yang tin information te documents tam tak mi pui wan tlang hmu a pho chhuak lo enge muzat kalaneya pase hele khabu in chher chuanin in ma mole in sha tur anga thilpui mo zong zong kha chu a om vek thunga
public library a lekha bu sang sang te hianin heng document te an dik chia an ron nem het vekani ati a public library kan ti chuanin van tlangina library lekha bu te an va chiara wa ho theina hmun ka ania saprama te ramjang kangzo ka chuanin public library lian tak tak lekha bu tha tak tak te hlui tak tak te du du chhar thein na om china research ti nan te scholars ten an hmangchang kai chine me mani bil chuanin heng documents te thilpui mo tak tak te public library a hianin omma sela mi puite hianin thilva shate kan tum lawa heng lekha bu pui mo tak tak achanga documents kan mu theite information kan mu theite hi wazir chua wa manjang ka hi kan tum lawani chuwang chuanin mi puinol puite na an sha thiam thei turin chung documents te thupui mo tak tak te chu kala khoma olsam taka an chiara an mu thei turin ka khai khoma ka ziak chhuak bokani ati a chuan lekha bu sang sang liam pui puya thil te reuh te tevala khoma inzom tir an tuma an buai ai khanin chung zong zong te chu in zom khom dan te kalo siama olsam takin an mu fia thiam thei don ani ati bok ole video poimo tak tak te information cha tak tak te mi te na kan share ta na poimo tak tak te kumeng mo zat liam ta thil lo thleng tur an lo soilok na te documents poimo tak tak an lo da khom te kan ngai tha a kan chiara eng thil poimo tak tak te hi ngai tha a chiar chin thau se hianin atuk loka hianin enga tinge khang kan thu shat te kha kan theng hil le vek chin ni khang thil kan ngai thla ka kan shat zong zong te kha thil tak tak ani kan pom lo wang ani mai theya ani lo point thu dik ni tura tan chuanin kan ngai ngam lawa kan hlaw ani theibok ma se ka hmu da na chuanin mi puite hi kan ngong ani singnun hianin min ti chawa kan hna wangte stress lo oma khotlanga in man lo ngaya ni na poimo tak tak chi sang sanga kan neya imbel cha tup tup mai ani chuan khawvel eng thil nge thleng ti shat fia tumin chanchin thar te kan han ngai thalea pase khata khanin thu tak tak aya beng cheng mai kan shele sia chung thu thar nia kan shat te chu min ti chi ai tu mai mai le angai na min shat tir lo tu te an nia achan chu thu tak tak kha ni na anga puang lawin an thlep moya siam dang lam china tu ta tak chuan kha kan ngong na thil kan shat lo na kha ngaya kan neya kan dam kho chwa na na thil poimo ber te jinga mi alo ni chauta ni ma se chu kan ngong na le thil kan sha thiam thel na chu tu te moni chuan rem changa an lo man na le an du da nang taka mi puite anom tirna alo ni thei se ani Bill Cooper chuan heti hian a soya ram sang sanga radio te television te print media te hi corporation panga te thunhnuaya omvek an ni a ti chuan heng media zong zong te hi thunun tu le nei tu anoma chu Council on Foreign Relations an ni a chuta am board of directors te thunhnuaya omvek ani chu nangma puin osam takin I chhuilet ve theyang chanchimbu te han chiara he chanchimbui tu ta nge tuin nge thunun ti kha nangma nge po khanin I chhuilet vek theyani chuan kha corporation kha tuine mut khanin alo nei ta chuan kha corporation ve kha corporation dengin anon thunun vele zela ain thwa thip chho zelani ti chuan chung chu I chui zela I chui zel chuan a topa chuanin kha corporation thunun tu te kha corporation lian tak tak panga chau anom to ani journalist zong te hianin thil shat an neya chu thil zia lo tur ineya thil soimia lo tur inei bok ti hi achan chu chung thil I soi ani chuanin in hna khai chan nge yang chu control in thunun na chu ni heti hiani ti chinang eng news network po han thlang ta la endirnan CNN hi tu ta nge ti han chu ta la ta chuan Warner Brothers Discovery ho ta ni ti hmunga ti chuan Warner Brothers Discovery hi tu te ta nge ti han zong le la kumsang ni somni paruka hena nei tu kha in thaka Warner Brothers Discovery khanin Paramount nen khanin deal an sign ani chuan Paramount khanin US dollar billion za som lai mai khanin Warner Brothers Discovery kha nei tu ni na alak sakti na ni ti chuan Paramount thi tu ta nge ti han zong vele ta la Paramount thi ni kumsang ni somni panga khanin Science Media nan le vele chonga tin Science Media hi David Ellison na kai shoina hnuaya a oma ti chuan David Ellison hi tunge ni ti hanzong le ta la Larry Ellison na fapania Larry Ellison hi Oracle mu chhuak to khani thlitu te zinga Oracle hi shelo po kanom mai theya
Oracle tel lo chuanin tunlai khawvela chuanin na a thaw thei to lo tluk ang zet ani office changa he software hi man ani a apoi mo em ani ti chuan Larry Ellison hi khawvela mi house ton to jinga mi ani bok ti chuan han chui zel tala tuinge CBS News hi en kola thunun kan ti chuan CBS hi Paramount noya a oma tin CBS News a an editor-in-chief hi Barry Weiss ani Paramount ka Sky and na anvan nei hnuah khanin ama hi editor-in-chief atana ruatani bok Cooper lo soyang khanin heng media zongzong te corporation lian tak panga in an thunun atia kha asoi lai kha kumsom engemozat liam ta ani to a voinia chuanin a hming te kha an thlak dang lam vek to chung hianin khatiang ang khanin alakal rengani News Network shang achangin han chui ta la to pa chuanin a enkol tu le khang News Network nei tu te chu billionaire te an ni ti mu thei zelang tin khang billionaire te khanin thu nei na nen in thonzom na han nei vekani nangma ngi pukhan han ti te eng network emo eng apps emo Disney Hulu ti te CNN BBC ti te khang zong kha tu in nge enkol tu hnuaiang nge omtin han chui zela a chain ain khai diat ain dot dan kha en chuanin tua nge top ti mu thei mayang muni nang vek thu nei tu te in ang vek hlom khata an lut khomi mu chuanin nangma nge pokhanin mak iti ve hialang ti chuan I chunzom zela chan chu adot lea Cooper na soitur phei chu keima ni chung chang ani a Cooper cho heti hian ti a henga wang ta khian na lom in khel mi te in fiam mi te hi lo tha tak an pek chin radio te ka han ngai thla thu thar ka han ngai thla khianin football player emo in fiam mi pakhat kha kum khat sungin million ruk aya tamte ka an hlo tir ani chu hei amma ki ti ve thawem hei engwang nge kan ti chuanin Roman circus ani wangani lalram pakhata mi puite anom hle theilawa zo na an nga a an lal an choi tu te na rorel dan te an policy te an du lo khan engtin nge rorel tu te emperor te khan an ti chin mi puite chu circus a atir chin ani circus siama coliseum lian pui in ti hlim na mun te an sa a chuta chuanin manlaya pheka chuanin Christian te kha sakawlh te na an eitur te khanin an pailu china kha khami pui te khan an ena an outdoor china sakawlh to lai lir in tlan siak na te imbuan te khang kha mi pui te an Luruh lapeng tur khanin kha coliseum a khanin emperor te khan an ti china ni ani le ton laya engangin nge kangkal pui kan ti chuanin football stadium liam pui sak ania chuta chuan football an khela basketball te cricket te in fiam na chi changa khang huna khan ti china ni hei hi thil ngai to athiam lo te ril ru toi tak te kha an ril ru suk thlek lak pen na nania khang thil an entir kha khawvel kalpui an tum dan te an agenda te tisukuk lo tu tur thil ani awang le mi pui te ril ru lak pen na tur an ngai to na te lapenga zo na chang an zo lo na tura an thlentir an duan sa vekani ti chuan khang in fiam na te hlim hlop bol na te mi puiten an en chuanin zo na han zo lo pha a khawvela hian eng thil nge thleng ti kha shat tum na tak te wa mu fia tum na tak te kha an nei lawa an ril ru su thlek zong kha olsam takin an thunun thei pha china ni khatiang che khan manlaya po khani mi puiten circus an en chuanin lalpa emo ramshwai tu emperor kha zo na an zot lo china ni chu wang tak chuan tunlaya chuan in khel thiam football player te basketball player te khang zong kha kum khat chungin million tam tak an hlo tir chin ni heng hi tunlaya Roman circus chuan ni mi pachen khat phei chu khawvel a hen eng thil nge thleng shemya lo ma se an chan an team te khoya nge an khel tu player nge chumia chuan tlan tu nge winger a tlan tu nge defense a om in khel hnung bera tunge an hne lo engti kuma nge trophy an choya eng trophy tengan lo choi toy enge an choi hnung ber ti kha she em anom lain khawela hen eng thil nge thleng engangin nge thunun kan ni ti sheder lo hi an tam lu tu kani chu tiangang mishing chu ka hmunwal to boka alung ngai thla kani khwa var lol lo tin Cooper kha na interview na khan soyani Roman poet Romania la phwa chin la thu te khatiang phwa chin kania ming chu juvenile la ania ani khan kumsang ni don liam ta khanin heti hian lo soya mi puite mana sipai lo ni to chin le thu pek lo pe chuak chin te office a ni na sang le din hun sang tak chel te chuan
tuna chuan engkim mai an tlan sana thil thlaklel em mai ten om khopa thlaklel an neya chung thil pahnih chu bread and circuses eitur changle circus hlimhlopna chau ani atia voina hian bread he eitur hi chu kan hlo ania circus chu hlimhlop bolna entirnan movie te entertainment te sports te an lo ni a ti chuan tv a millionaire te anin khel lai kan hmuh chung millionaire min shangai lo tur te chu kan lo chan ve em a thei patopin kan lo awa chuti lai chuanin hoilai emonia chuanin turte emoni kan hmu ngai reng lo turte chuanin khawvel a thil lo thleng turte le khan ma hun turte chu an lo duang mup thunga thil pakhat ngai thlak nuam lo de mai chu hei hi ania unkal to history changa kan en chuanin mishing tu po hlimhlop bol ching te hlimhlop ngai na movie en nuam ti te entertainment te games sports infiam na ngai sang nu tuk le khatianga an hun tam zong manga pen na salu tuk te chu thunun an olani ti hi ani khatiang khel kan en chung kha chuanin zo na hi kan zot ngai lo mi in khel kan en lai kan tran zong te kan lo chana kan lo awa kan lo hlimpui lai hi chuanin thil tam takhi kan zot ngai lawa thil thleng chiat pu kha kan vatum lawa ti chuan engma shelo angai na shelowa ngong dewa kan om hian an ni chuan thu nei na an lo nei bel sau zel chin thung ani ti chuan Cooper kha na interview na khan heti hian na soi zela thil pakhat ka han shil cheunga khawvel thil ti theile thu nei tak mi pa le meichia mi za som nga chu arukin boden Germany a anin mukhoma chung mi tlem te in mukhom te chuanin billion tel mi puite mahun tur an relani chu thil chu tu ma hianin an ngai to lawa zo na zo po an tum heklau chu ti lain footballer pakhat a in hliam emo zai thiam an lo in ngai zonga an lo in hwa lemo football player te ahu hawin an chwa ka chuan ei ho ti ani chuanin chanchin bu ate thuthar changshanga headlines an lua phatlat zela chumi achang ringot po chuanin kan society hi engang zongin nge akalti olsam dewini muthei ani kan society hi adam lo lutu ki amma le ama inti che thei tur khopin a hliam to ani heng khawvel kal phunga wang te po hianin heng mi te hianin thu nei na an nei pha dewa chumi wang chuanin kalwa ki an ti chwa kani thei patopin ni tin main khawvel mi puite chu kau har katuma thil thleng mek chiat tir katuma amma ero chu chung an mit dwar tora ka du tele thil she tora ka du te chuan heng mi diklo tak highland ka du tele an ma ni thunun tu te chu tu te nge an ni ti tarlan ka du ate chu an dik zia le an chat zia lo tarlan an tum ve chen boxia aha thlak tak chetani ati ani le to na video lo thir mek te zo na kan zo tanga Davos meeting an nei hnung ber kha engtika nge ania khata khanin eng thote nge an rel atam zok chuan kan chang le thei kherom love video shang te po kanon post to a so ti chung chuanin mi te hian khata khanin eng thil nge an rela eng thil nge an soi ho ti hi an shet lawani kan she thei lawani eng wange kan ti chuanin kan ngai sak lawa kan ngai to lem law TikTok kan neya Instagram kan neya Netflix kan neya Disney Geo kan neya mani mimal nun chewa ti tur kan neya na kan neya birpek tur kan neya inkung kaina chungkwa nule pa fa chian ngai zong te kan neya eng shang awang po hianin mitam tak chuanin Swiss langa mi za som nga kal khomina an rel kha kan va chui zui pe lawani tin chui zui ngai na shelote engi anti shelote po an sha thei turin video te siamania chung video lo en chin tu te po chuanin an she zui to ngai lo reilo te nuwa an thei hil vek zelani chung rorelna an nei zon nuwa chuanin thildang aron thlenga news headlines thar aron oma kan ngai to na lapeng tu tur thildang anon siam le zela chung zong aron kaldan chu Cooper khanin alo soilok vek to ani kan ni tin nuna kan buai em lai hianin kan mahun ngor hing dor tur chu khoilai amonia an lo rel feldim diam to jok sia chuti lain atam jok chu kan buai em wangin heng thil zong hi alo thlengani ti po kan muthiam lawa kan she thei lawani Milton William Cooper chuan heti hian soya thil poimo deuh mai chu tu ma hearing su keikani emo TV anon soemo ramshwai tu te an ni emo
tu te ma hi ring su nang ma nge khanin approve na vazong la chiang takin va mu chuak la chuta chuan ring chau zel ro sumia ni lo chuan tun la ya chuan mi te olsam taka irin chuan poilian thamlu tuk mai kan lo ti thin zo kani mi te ivaring to pa an thu soi kha ading ngal ngot tura ingai chuanin tolai lir chak to ka chuang i du lo chunga chuangang ini theidon ani chuwang chuanin engki ma nang man research tim hasala mi te nan soi wangin adik vek tura ngai lo la mi te nan soi anga pianga khan ani mo engtin nge ka tiang ui ha van mak em khatiang anga ti lo khanin nang ma nge khain a fin fe na zong ve zelang che ati ni sumi omzia chu kan ngai to na kan thwa kan man a hun to ti na ni video shang karon chhop chhuak china henga te point chen ka chang conspiracy theory wa angve te anti china heng zong hi oi diam ro ti na ani law nangman iril rufim takhanin ngai to la research nei la adik ngei law kha wazir chang ma support chinang che i thwak kha na tho tirla mi in information an rom pek che thil an ron shil chau che kha ngak chin su achan chu mi na thil an shil zong che kha i lo nga an thu soi nga diam chuanin khang an thu soi te information an walak na te kha alo diklo ve vek theya chu ti ani chuan tin nge kan ti ta kang azung atira changkhanin kan let le angai do na ni chu ta chuan atira changa kan net le chuanin enge tha kan shiat enge thalawa kan shiat ti kha kan va mu chiang thei do na ni kan chhia le thashiat na thiang tak kha man theina la om renga voini a hianin kan man lo ema wang hianin man tlak to lawin omemo kan lo ti mai zo kani ti chuan he interview a hianin Cooper hi zo na shang zo ania chung zinga pakhat le chu heng mi te hianin damreng an dua taksa hi tar theilo le thi theilo a siaman tum thu hi enge ni ti a chan na chu heng mi te hianin technology mang hianin mishing te pathian ani theidon ni in an ringa an pom dan chuanin technological tlang hianin mishing te hi pathiana anin siam theidon ni in an ngai ani mishing race danglambik te chuan thil ti theina sang tak nei tura an ngaya an kalpui tum dan te po angai renga a phena che le in tham noi te po angai rengan ni tin asoi ani kumsom thum liam ta de ya khanin bill cooper chuanin technology mang hianin mishing te hianin thi theilo na immortality hi anwa thlen tur thu kha soya khati hun lai khanya thu soi kha thil om anglo thil nui za thak lu tuk ni in angai theya amai ro chu voina chuanin kha athu soi kha alo thleng mek chu ani hi neuralink ringot po hianin damlo patients enge moza thwa ka khanin brain chips kha anwada a mi pakhat phei chuanin angai tuana chau mangkhanin che sa khel theiani Harvard le MIT a scientist te chuanin kum hi ale zonga kaldan anzir me ka research ang kalpui me ka tin mishing te nunna kumzate la po seidan tur clinical trials te voinia hianin kalpui ani me ka OpenAI ya an CEO chuanin kum reilo te chung hianin mishing te hianin AI thiam na chen hi kan vatheng theidon ti na soyani chumi hnuwa chuan mishing le kholte in thlunzom kha an ti le tur chu ani maya chu thil chu i oi lawemo kan hun kaldan han en hianin chung thil lampang pan chuanin ni tin mai hianin chaktakin kan tlan chu ani se hi Cooper khani na interview na chuanin engang po in longai tala tin engsa khwa po ni mala hengmi te hianin bible thupwa na mi hi anzui ani atia thupwan buwa top na kha thlentir tumin khatiang khana satakin chan an la chuwan chuan voina hian mi te kan hara kan mit amen chuanin thil theng kan hmuthiam theyanga kanin soi zo exercise kan lak chat chuan ti sale tharawa te po tu man kan ke ate kan kuta te kolmin bul lui tir theidon lova tin kan hartla chuanin kan thwa kan su theidon lovani sumi awang chuan thu nei na nei an tum angot khan an nei theilowang ati ani chuwang chuan he ke interview tape lo ngai thlami pakhat tal alo har chuanin dam kho chhuwa theina kan neya kan zawai mai hianin thu nei tu tle khawvel kal dan to rahman tu ten an du dan da na min thunun an tum na tur chu kan lo do dal thei do na ni chumia ta thil poimo mai chu pakhat na chuanin thu dik thu tak chu enge ni ti kan zir angaya kan hun man meka swang to lan sa tak tak kan lo mana kan rilru kan lo sen chin na achang khanin kan har chwa tak tak angaya
midang te zirtirna kan pek a hun ani kan hmel hriat te kan chhung te pawh an niang ti chuan chung thu te chu a dar anga mi te a kang dar zelanga mipui te an harh chuanin eng angin nge kal an du ti kha mipui te vote atang khanin alak thei don ani chu chuan kan ram chau ni lawin he khawvel pumpui hi a thlak dang lam thei dona an du dananga min hruai na a kan kal lawanga mipui ten kan du na lam konga kan her thei jok don ani chu chuan top china nei lo ma se kan share data na poimo zo ka chu thil zong zong hi kan ti traffic thei lawa kan siam traffic thei lawa chu ti line thil zong zong hi kan ti chhebuai thei bok hek lo ti hi heng thil pahnih te hi anom ve a balance kan zir tur ani ati ni hei chen he video hi ilo en ani chuanin tun lai khawvela har te zinga mi inia chumi ani lo vek po in har ve du na thinlung nei te zinga mi ini nge yang chu chuan ti tur a petel che a mo phurna a kengtela chu ingai to na iri rusu thlek kha I thunun tur ani a chiale thashiat na film tak I mang tur ani boka Bill Cooper na soi ang khanin ama po kharing khan ngot lola he tilaya shwai to te prime minister te UNO te European Union te thu chwa te ram sarkar thu chwa te tu te mai po kha an thu soi ani wang khanin ringhal duak lola nangma nge khanin wazong la wachui chhuak la afin fia na approve na nei watum zela ti chuan ifin fia theile approve na I nei ho chau kha I ring don ania chumia tan chuanin na I thonga ya research te ti ve anga ya I hara I men kar anga ya ni achan chu I mutluk lawa I har kar chuanin I chevela mi te khan har ve theina hun nanon nei ve theya chu chuan thil a thlak dang lam dor thei ani ti chuan bil a hianin kan zawai ta na thu cha hnung aneya shatna tura bek nei chuan lo shero se kan mo phurna kan ti du lawa kan tlan chat sana khongai na le zangai na konga kan kal lawa kan beng kan chut ngong lui tla chuan kongkhar phena khawvel rorel tu te le an du dananga thil kalpui tum tu te hian an du ang hian khawvel hi an thunun thei dona an du ang hian khawvel hi anom tir thei don ani khawvel an du dan anga an kalpui hi nangin khawvel om tura I du dan angkha ani kher lo bokang ka du dan ani kher lowanga tin he channel lo en tu te le he interview lo en tu te du dan po hi ani kher lowang itel ve lo in nam noi lova I participate ve du lo ani chuanin I soi boy thei lowang rongbol na te asiam na te ivatel lova ikuti va tho ve lo ani chuanin he chu atui lo lutuk ti a soi sel thei din puna iding lo chumi aya chuan I thu to panga I ma a do kana e tur anon hlui ang che kha I e top mai don ani chu I du lo chuanin mi te an fatu lai khanin va fatu ve la ikut va thola na te va thok ve la do kana mi te an e tur hlui tu te zinga khan va tel ve ro TV ma a ichua mi te chauka aboi a rong ambol lai khan ti chuan e tur anon peta cha a hetia hi ke e ve du lo ka du zonga ni lo iti chuan soisel na hun om to lo atlai to lutukani I du danangin rong ambol lawa e an siam lo ti kha soya hun to lo atlai to tak setani ti chuan ni e nge lo ngai don ta ni I dam kho chwa nan kha chuan e le in khai imamo don sia kha thu toi te karon soya jang khanin mi ten ka soi tum chu an man thiam ka ring ti in bil chuana interview a kharani hole khati zong kha video kanon le chwa thei chu ania atlang kom nan Milton William Cooper Bill Cooper tia shatlar ni bok hi mishing thil shelutuk the man who knew too much tia han soi chin ania athi dan dur de po kha alo soi lok veka sarkar thuruk rel tak mai top secret a han lo da chin te chu ron hailangin mi puite sha turin le mi puite inral ring tura zertir turin ron pen chhuak ani voitam tak vau ania thu soi to lo tura sha tir ania mai ro chu ani chuan mi ten an sha ta an har theina tur le thodik an mo fia theina turin a soi zela le khabu te ziaka 9/11 World Trade Center le Twin Tower anon beitur thute pokha aron thlenpa thakhat liamta khanin alo soilok dim diama chu ta chwa mi pakhada ming Osama chu ampu thludon ani ti te thleng khan alo soilok ani ti chuan World Trade Center chu su chhiatin alo omta a emo su chelovin tuten emoni agenda lian tham tak nein a hnuai atanga bom chhiat po ani ma na chumia thlana thlani hnuwa chuanin Bill Cooper chu silaya ka hlumin na omta ani
Ali khati zong khatun chuma video kanon ti chhuat thei chu ni e